khai le ma bia ka thon thu da khom channel min lo clear sak thin tu te in zawa in chibai kan ron buk masale vek cheu ani e tian rang than bung som thum le palina ziak tu ma chuan a hra sel rang lam pasal tha le tlangwal te chuan chalvunga te chu lo nga kin chumi pa chuan lalpa in ase pachal tho in tlang ruai an kil ta hiala ma se chalvunga te ber an ron lang mai ta silova rang lam kholam po chu an kir vele ta a vapual lal fanu chuan rang vunga ayen dan chu adang lam kheramai chalvunga u ani miau maya chu ba kong danga om kher lovang le chalvunga chet lak dan le rang vunga han chet vel dan chu a in ang kheramai om dunin chet han la dun ngat ta sela atu zong nge chung nung zo kang ti chu hriat a har sakhopang le thom dim kong thua chuan chalvunga a chung nung deuh zok mai theya chu ti rualin kut thak na thua ero au pa zok tana fam chalvunga chu a khong deuh zok ang em ti turani chalvunga te lampo in khuai hera te chu hel fel to in khuai hera te lam ni se an tam boka an la rilang lang hlom mai kan thian te eng tin nge an lo khoi man ni kan mu lo vai chuan tu emo ber chuan nunin chan don ti kha hereng cheu ti in anau te chu a fui pa rega zan po arei khat viau to mai chalvunga te po chuan khua an hnai to in kholu an kai chu ani ta der maya khomi pui lam tan boina tur om heklo an mu hil siai siai mai si ngur khama chuan an lal in nung lama son in pakhat awma chu ta chuan ka thiat te chu an dang tin chu ti lai chuan do vela chuan dar lian khua chu alo thlir vong mai thunga chu ta chalvunga chu ron enin ani nge mai he khua nge hi ani enge mo chu kala hria e kholu lam in zong ala dang lam te chiam lovani hi kapa ruang kha he khua hian a troi erala phu mani don lova kapi ruang la chu ti bok chan vo pek tur ka nei ten an mu ma lo zong in ka chol don hau lo ti in a ha changa thial rep mai le chalvunga chuan han ngai tua wang te nangma tan pui tu chekha in then om pa ni kha ni soi kha a han ti chuan do vela chuan ni e in ding ma sabera om ani thina ma se hei han en ma teu in ma saber te chu luangai na po om to lo hi ti in a han thlek kwal sunga chuwa chuan ni e tu tan han om ruala ni lo hi a lo ti zui ve zata chuta do vela chuan eng po ni se kan thiana te chunga event phot maila mun him kan thlen huna kong dang kan dam mai don em niang ati lai chuan chu in chunga tang chuan putar o chau zet mai hian khualem ni in ni aron ti tamai chalvunga chuan ni e kha i om renga ni mo alo ti thuaya chu putar chuan liam le thuai ro he khua ya khosual hi an om hau lovang an that vek mayang cheu he tiang ang em khua hi chu an la om ngai lovang ron ti le in chalvunga chu in chunga chuan akai zui ngal zata in chu a cheluai mai chalvungan darlian kholu tontir in masaber akai lai hian zan lai ar a khuang zo fel chia in cheluai chu tar chak lo tan chuan lu haina tham hi ani hrim mai pon lama pasal tha pathum chuan lo vengin chalvunga chuan putar chu a han bia kapu ilamu hil nange khwal kan ni e nangma chin em ni i khosak a han ti chuan puru ta chuan o mani mai kanita e ti in aron thu chuaka a thim e mai ka mu chiang thei hau lo che ka soi tong khan
he khua hi a thei angarangin chua san ro thi na khua ni hi ka khua zong ani na in he khua a sual hi an om le to chuang lawang a han ti chuan chalvunga chuan ti tur poimo tak kan neya kan chua san ngot thei lowani a han tia putara tong le ma chuan chalvunga vek chuan vo in lama in khomi ten an man te kha khoya nge an da le nunan chan vek to em a han ti chuan puru ta chuan chalvunga kut choron vuanin ani mo pahni zong an la damang lal in hnung lama in pakhata khan an da ma se in rol lovin liam ula kawahan du em a han ti le a chalvunga chuan puru ta chu hnai taka han bi in kapu chalvunga kani e vapual lal ngur si ka tuiliak man lai devin in then oma hian chung ko khat an om thina an pa berle an pi chu tha sakin an omem ila hre theyam kapu a han ti mai chu puru ta chu theile theilawa din tumin chu engtin nge i hriata do vela nen in hria em ni a han ti chuan chalvunga chuan hria e ani po a om ve renga lom a han ti mai chu puru ta mel chu lang chiang theilo ma se aloma ni ti ero a hriat hle mai darlian kho ina po a cheberti ngam ngat in chunga chuan tlangwal huai sen le chakti hriat tak tak pali le putara voi khat pen suala tlumai thei chu thubial lain an kelam zong zong deuh tho chu pon lama tangin alang vek theyang ti turin bang hnuai lam ni se bong le kelte thak hi an awang chau ni lovin amoi tlane nuai to hloma a in bantela ni sela tlumpi in puyamoti tur hi ani to arwal phei chuan in chunga kalchi chu ani to haulo an han in siam thalek po asunga luai zel maya chuta do vela chuan kapu ilo tar to hle mai mo ti thei nei to lovani theye ma se iti thei lain thil thatam tak ilo ti to ke ngei po hi nang ma awanga voin thleng kani hi huna liam chaksia kan hriat tur poimo min han fa don em ni a han ti chuan puru ta chuan lo hnai deuh teu he kho sual zia le ten om zia hi soipo ka soi du don em ni le ni e khatia kaltir mai lo che kha chuan ti ngai na ka resi lawani vo in thleng hian kala thei hil ngai hleinem che ipa ni se patha inu ni se nu tha ipi te hlei nu ang maya ka en le ka fa te poina pi ang tak taka an enania ma se kan cheng ho rei man lo e mani kha ipa te khuwa hi khosialania kan khopia mar chaka son omin kan in nai te lualo an then om loka son chongzo khuwa a oma an in nai khop mai khosial khuwa te sual zia mai chu kan khuwa nen hian kan in ang hle ang a han tia chuta an khuwa engemaw har satna an nei awangin kan khuwa an ron kaya kan lalte po hian an lo rem ti ve maya ma se an rem ti chan kha a hnua kan hreta chawani khosial lalpa le kan lalpa hi an lo tang dun renga ipa te om hun lai khan kan pasal tha za thura hi khosial lama zok omin hun reifu awa khosa ani ome tuna kan pasal tha te reng hi chu lalpa le mual kil te nen ipa te nun na la tua khan an tel vek inu ero aom na kan hreta hau lova khosial lal fanu ani awangin an hruai kir le ni tura kangai tharok mai a han ti set chu do vela thin rim chuan tho loka dar lian lal dar ruma chu wasa ngal buai mai awa han chak her em ti chuan ngur khama chuan thil om dan a han zot vele a zan tira thil thleng zong chu puru ta chuan han hrilin chalvunga chuan in khua zong za ngai viau don maila arem mol lovani tak chu
eng po ni se kan che chua kange lo in en kol thala kan rualin kan hne na iliam ve ang chu a han ti chuan puru ta chuan e khai ni lo ve ke chu khoya po omila rei ka dai to don lo ka in nen hian kan liam rual mai ome alo ti thuaya a kumbi tam a in a mid le a beng alo la tha in a ki po ala zia viau mai chalwunga chuan min lo nga chang reng don nia ti in an chuak sui ta sanga chalwunga te an chua fel nu chuan puru ta chu han phun sapin phuba la tur khwanun aron tir ti a riat chuan alom kher mai khwanu hne na hian voi tamalo dil to thin reng ani chalwunga chuan pon an han thlen chuan lalfa pa nen a thian te chu kan wangai venanga nang ni pahnin min ven pa in chet lo la ula ram lama tang po in an ron kir thuai theya pasal tha an omnial mai thei bok zolbu le lal in lo chian ang cheu zan khat maya kan in ching fel thei don lova tu po in mu reng chu that mi a zelang cheu ati zui mi mai ngur khamanen chuan in zui liam ngalin lalmual lam chu an pan ding ta ngala darlian khwa in za zet zat chu a phar zaw ve fu maya ma se an in om dana tang reng in khotai ma zok an ni lo ti chu a chiang in hnuai vela ran bok an van dana aran po an nei tam lo ti a chiang reng mai lal in thlang lama chuan tol liamin lal in atanga hla lo te a an pan tumber in chu lo omin in ti lo rual ni lo ma sela in dang nen chuan adang lam hle a bang dap ta te po chu a ong suara maya a chan po an mi man te an da na ani awangin alang tlang thei tur ang bera an siamani darlian wal pathum te chau chuan an mi tang te chu lo vengin an mi tang te la eng ti kong ma tlan chuak thei tur an ni lem lo boka an hnung khir vek baka an ke a an la phor sui bok nen kut la an tuar na sa em mai boka chu mai baka zan reilam zing khowar po a hlalu tuk to lo bok nen an lo mu hil ve bor mai chalwunga chuan an mu hil ve kani so an mu hil hlen lo mai aniang chu han bi chiang te le i thian te chu an ni nge yem a han ti chuan ngur khama po chuan a han bi chianga ma se a thim em awangin a mu chiang theilo chalwunga chuan a poilo tu po ni ro se chan reng kan ba lom le tin thom so ei lo chuan an tol phei ta zela chu in kai ten chu chalwunga chuan a han bia an lo phim khuru ve hle mai an mau da chu apum ni si ke deuh nuai mai hi alo nia a chan po han ra ruala ri chua thei tura ruam manani chalwunga chuan phim khur kan ngai hle mai ta khan lo omro ti le kai te na kai chu a han rual sui ngala ari sui thak mai ma se aring em lem lo boka thom dang engma aom sui lo a ke le lam chu han khai kangin a ke chuan ra na tur a han tapa chuta a han rap le zoi te a ke chu han ngatin a han kal trana thoma chuak ta hau lo mai kong khar mu mal om hek lo le kong ka a chuan a han da ka kong ka chak lam le thlang lama lo thumu te chu a han bi chianga an ral thuam chu an lo pom thap mai pathuman ni ti po a ria chak lama chuan mi pakhat hi lo omin chu pa ke a chuan hrui hi alo in trona hrui mor le lam ve chuan an mi man te chu lo phuarin chalwunga chuan hrui chu a han zai chata chuta chu pa thumu hil lai roka chuan a chem chu han chuk tuin rangzet mai hian a han potol zok maya chu pa a khur dar rual chuan
thlang lama mi pakhat roka chuan a han vai zui le pop mai le thoma thadeu boka abulamu chu ron har hlolin aron chet rual che chuan chalvunga chuan a chem zang lam chuan pil thoi khopin alua an khong zui set mai chu pa chu chuata chuan a thal top mai an lu chu tan sakin pona a han the chuaka chu vele ngur khama chu rang takaron lut zui ngalin an mi man te omna lam chu ron panin a han bi chianga a thian tengei an ni awang chuan an phuarna chu han zai cha thot thotin pakhat chuan nunalo chan der to mai pakhatero alo zia deva ngur khama a han mu chuan lalfapa thina wa han rim du em ti in aron in benkanga na anei ti ero a chiang hle na in a in ti pachang ve kher mai chalvunga chuan khowar a hla to love kalteu liam phot teang ti in pakhat aruang chu a han ponola an liam zui tangala dovela te lampoin zolbu ka tanga tlangwal zunzung tura ron chuak pahnih lu chu an lo tan ve poka an lu chu kholaya chuan an the lir ve mia mai chalvunga chuan a ruang put chu lal in sir khama chuan a the thlasui mia maya ngur khama chuan ngatinge a han tia chalvunga chuan an mu chuan a fel don lo an mang anglai kan enang chule ti in an liam sui le ta dovela te po chuan an lo ngak reng to an bulan han thlen chuan dovela chuan lal in kai kan han tuma tlangwal somzet lal in luka an lo riak chu ni in a han tia chalvunga chuan ole engpo ni se liam phot mai teang u ti in an lu lo na lama tangin dai lampan chuan an kalta an du na tak mun rem chang mu hlavin chu ta tang chuan dar lian khua po chu alang kim ang reng viau mai hetia an mi son ten an kholama chet an lak lai hian ramlama ni se an pasal tha za thanga le wal upari vunga ho te po chaw zetin an lavak mai sia an kira ni chuan tu emo ber chuan nunan chan don sia chu wangin chawle ha po an soi theilo zathanga le wal upa phei chu an te kual pe to lova wal upa chuan leya apil ta aniang hetiang em a han van mai zong ati mi to mai a then te phei chu an kal hlei thei to lova khua tanga an omna ni se a hla to hle mai ne kirle ta po ni sela tu thuan bar nuwa lo chuan an thleng man to don hau lo ti la a chiang boxi zanria bar man lova liam an nia an la bar lo som ta sela an ril po atam to hle mai ma se za thanga berin zanri ei ala rot miau lova tu ma la chuan an rot ngam boxi lo dar lian pasal tha te ho hi chu an mi te hian an hlau ema an lalpa daru mahi sakei hlavin an hlawa an pasal tha te hi savom hlavin an hlau an ti hial rengani zing khua han vara nula zing tui fim chu tum tho masa te chu an tre ta chel chul mai le chu tiang taka an nula te mang ang hlau au thom chuan zolbu ka riak te chu akai tho ngal soka ral thuam ne na ron tlan chuakin an thil mu awang chuan an ding chot hlom mai zolbu ka tanga hla te a ruang lu nei lo le tereng le apia fe a mai le nor zonga alu lo om chuan ati hlau thong zual te a thlang mai ani se pakhat ruang lo omin alu ero chumi zon in hnuaya chuan alo lum lu dai mai ne alum pa athi sen farngoila thin ti phudot dot tham alo ni le zel ne pasal tha khoi hera chuan mai maya tu ti po ni ro se an tuar ve khopang nang lalpa wa hril thuai te ti in tlangwal pakhat chu a han tir ngala
chu pa atlan liam nu lok chuan lalfa pa dar za thanga chu chak zet aron tlan chuakin enge ni ta aron ti tuara chu tlangwal lal in lampan mek chuan lalfa pa alo ti ngala lalfa pa la chuan ka zo na che chu I helovem ni ti pa in chu pa chu nam kiang dorin aron tlan tlang fua pasal tha khuai hera chuan thil om zia alo ril thuaya lalfa pathin rim chuan a fein lei chu a chhun sok mai chu ti lai chuan lal in lama tang chuan thom aron chuak le ta an rak ta nuai maya lal in hnung maya an mi man te veng tu tlangwal pathum lu pon a lo dar nuai an han mu chuan dar lian khomi pui nu nau te chu an tha a khur ani ta bere a then an tabok an rizui ta luai maya chu tiang ang reng chu an la tong ngai der si lo thi suk nei te phei chu khurin an boi pui zui nga lai mai ani chu ta lal da ruma chuan ring zetin a pasal tha le tlangwal te chu a han ko khoma ruang po boi pui ma sa ta lo chuan lalpa ko na lama chuan an tlan liam zui le ta diaka an lalpa an han hlau em dan chu pui tak hi ani kholu lama ni se puru tala in van cho tak em alo ti ve mol mai poka lal muala dar lian pasal tha le tlangwal som nga zet tlan khom te ma a chuan lal dar ru ma chuan lal muala dar lian pasal tha le tlangwal som nga zet aron tlan khom te ma a chuan lal dar ru ma chuan khatiang mani po in veng theilo boi puyan ngai lo pahni khat lek khan lo boi pui sela atok kanwal upale zathanga te ho po hi anwarei tave mole nu dap ula tu ti nge zong chuak rang ro tu nge buaina min thlen thei tur an omem ni na choi khua te ni se an ron lan kan resi lo kan mi man tela khatiang khopa chaw raw kha engtia chuak thei nge an ni ati tuar maya pasal tha le tlangwal te chu an tlan dar ngal sanga nu chu muma sela kho chung china chia atop zel mai ne makan tin sui zel tur an humeu lovani chu chuan lalda ruma beng chu a thleng ngal thuaya a thina wahan rim kher em a pasal tha te chu avin tuara a chung puinu po chu avin hlur to mai a thin rima piang hian a chung puinu hian a tuar tel ve zel ani ome avinin a ro ngal dot zel mai ani lal sual tak chung puinu ni hi anuam lo hle ang ti chu thil chiang sa ani e ma se lal da ro ma zong chu tiang mai po chu ani ve lo a sual na hi anasa ema a chen pui te ngei po hian an hlau ngoi to zo kani dai lam han rut mai du an om lain lal da ro ma chuan angai lo pasal tha za thanga le rivunga an omalom khua hi veng tha ula ani mai a han tia atlangwal pathum ngot mai a chan chung po chuan enga angai lo ni in alang riau mai tap vong thom chuan dar lian khua chu abo khat luk mai si ma se lalpa le mual kil te lain zu an la in tluk mai si a lalfanu partin kungi mang ang chuan apa te ho zu in nabula vakal nain kapa lalinia heti khop hian chiat kan toka kan mi te mang ang te hi nem ta che u mole keini kan la hi ma wanga hetia enga ma ngai lo anga I om mai le nang ni po mual kil in ni a in tuar ve lo wa wangin hetia in la om ni aron ti tamai lalda ru ma chuan ekhaya kafanu ni lo la chuan katan chum mokang che mole tuna kiang rang no voi te khat ma mi pa thu pe to ngai su a han tia lalfanu tan han soile ngam rual ani to lo lalnu hlau thong lu tuk chuan afanu choron kwa vatin khungpui lama chuan akwa lut ta thuaya
chu ti lai chuan lalpa chuan than room i fanu kha veng tha ang cheo ale pe ka om to tura ni lo a han ti zui tura hetiang takalal thin chia le suala ni la hian a fa pa dar za thanga ero adu sakin a thu po angai chang hle a o ka vin pon a bengai lo mei chia hi enga ma angai lo ani bermai chu ti lai chuan lal fa pa chu in chunga aron luta anu le a farnu chu aron chana ni bere lalpa chuan odam zet mai hian ka fa pa malak dan tur chu ikuta omro se alo ti dam duama lal fa pa chuan ole kapa hei khua atlai lam to zan in chu kan han ngai changanga wal upa te anron kir huna kan che tak takang a han ti chuan lalpa chuan a thae I thu ni te se alo ti zui mia maya chalvunga te chuan darlian kholal pa le apasal tha te om dan chumak an ti kher mai an tlangwal panga ten nunan chana tap vong thom la aum reng boka ma se eng ti zong ma lalpa boina nei mia lova om tlat mai chu makan ti hle ani an ri ngal rumuruma an ron son ngal hial an rin nen an lo phim khur ve em kha ania dai tak ngial po an ron thleng ta si lo nen makti lo rual po ani lo reng ani do vela chuan kan la chena lo zok ani mai o me a zan in zong kan chet lak anale zualang a han ti sapa chuwa chuan lukhat chi kala la le nge yang alo ti ve zat boka ngur khamanawla pakhat chi adam to nen chula chu anuam sam lo hle mai sia ngur khama chuan anaw chu han enin izia em a han ti chuan anaw chuan ka zia viau mai enge iril ruk le ke chuan kan kholam pan nal nala midang puna he khwa hi ram thak ka du ani a han tia ngur khama chuan ani khop mai ma se hei anni awanga hetia om thei hi kan nia anni ngai dan hi ni se a tha ange tin chalvunga te chu a han mela do vela chuan lalfa pa nang ni zong in kholam pan hre hau su inaw te chan nuala wangin khwa in kai wat a fel zok ome alo ti thuaya ma se ngur khama chuan nilove chet kan la howang chule kanaw ten nunan chan tam to an phu ba kalak ma lo chuan ka kir don lo kanaw wa hi han zia deuh sela kholama let le thuai zok ro se alo ti zui mia mai sia chalvunga chuan ole ani chuan zan ina chet kan la leang alo ti zui ve bok nen ei tur lama an la boi chi alo boka an chet lak na ber khwate la in an la ron ep lem lo bok nen tuna hi chuan an la himri riau mai buaina tok ber khwate la in an chia to ber lalpa in enga ma ngai hek lo le darlian khomi pui te po mang ang rute ma sela ti zui vak ngai na om hek lo an om ve tamai mai ani ber maya khwa thim tan mek ti a chuan nu naw lam te chu an mang ang rule zual ta kher mai ma se lalpa berin enga ma angai der silo mual kil tela an ril ru in ang vek lo ma sela an lalpa ber chu an hlau ma wangin eng ma la chu an soi ngam chuang der silo an chak emo chak lovemo lal in lam chu an pan lo thei silo vani hetia an lalpa eng ma ngai sak hau lova a om mai mo an ti la hian lal sual ni tur chuan fin te po atul tel bokan yang chu afa pa lo beru vek to in khwa chu phui taka veng turin alo ti diam to kho en lai khan engma ti lo om le ngai sak om lovin alo om mai zo kalo ni khwa thim tan ta mo ti a chuan lal fa pa chu pasal tha thang hera te nen
zolbu ka chuan ral ven dan tur an soi ho tanak naka pasal tha thang hera chuan khua hi kan ven phui tla tanga ani chuti chunga har sat na kan la to ka ni cheu chuan khotua la hian phiaru tu an om ti na ani mai a han tia lalfa pa chuan tlangwal somnga kan la oma mi som thum vel an liam mek boka an ni po an ron kir ve tep to tura kangai amal te te in khua hi in nai takin zan lai thleng veng phot maila atul dan angin zan lai a zong ngai tuana thar kan mang le don nia a han tia tlangwal ho chuan zolbuk an ron pan khom sui tatak taka an thuruk chulal fapa chuan lo hrilin an liam sui ta sang sanga in za thalam khua zong mi somnga chuan veng phui tlat tur chuan mau tluk ni te tluk thum te in hlata an om alo ngaya mun rem deuh te mun rem lo deuh te le tlema in hlat zual ngai deuh te alo om lo thei lo bok nen ma ni maya midang hlat takaral han ven chu achak om farhan lo khera mai ma se chu zong an lalpa thu pek ani miau si ale chalvunga te lampo zanria bar zui molin ralveng an om em po an ring lova an landa na reng enga an ngai lo mel mani ma se mi thuak tha chalvunga chuan eng po ni se lalfing tak khua ani ve tlatin ka ria enga ma ngai lo anga an lan lai hian min lo chang emo min lo ve ru reng thei ti ria ila phim khur taka om reng turani chengrang pathum ngot kolma ila tu man man lo tur in chan lo ram kan tum don nia na choi lal fa pa hian zan in chu anaw hi lo om pui phot se a tha ange a han ti chuan ngur khama chuan khai ni lo ve hei chuwa o malom ke a in a en kol thiam zok dayang a lo ti thuaya ma se chuwa la in kaliam ve ang ti in mi nuai rep hi achak em reng mai si tlangwal nun tluang takha a chung te zong an tha sak baka an khuaram thakaralin an nuai atang khan poi sak reng anei talo hle kha ania ma se he tiang ani na takhi chalvunga fin na chuan ven tulin a ria chalvunga bula tal ni lo ngat sela nuna chan to hial zok mai ome chalvunga chuan ani don te take kan zinga zong a phan chang berinia kan vai liam thei ni ila a that donen kan thian ani se liam alo tuar boxi akumbi tam ta ber chuan ton le hriat te po in nga to kha nau pang zok chen na kong min hon sak ani mai alom eng chen nge kan la om don la kan hresi lo zan in chu lo ha chol ta la in chok po kan langai ome a han ti tak then a chuan chuwa liam chak zek po anaw zok fe thu chu a hnial ta bik lo chalvunga le do vela paka na choi lal fa pa ngur khama te chuan an om na chu chua sanin darlian khua chu an pan le ta darlian lalpa fin kherek ang ain a fa pa le pasal tha khuai hera ngai sam na chuan thilpoi tak a thlen tatlat mai le ralan ni chuan zan rei lama bak an ron che don lo thom chu ero arem lovang an ti kha an nau te chuan heranin thosila alo tam ve pheng nen vai bel an lo zutlat mai le chalvunga kal lai chu han ding chatin vai hlori ma vanam ve a han tia do vela po chuan ni e thian pa i soi kha adik don riau mai ka ti in tle man han tol kir le leka chuta min chang an omin ka hretlat mai min mu vai chuan le ti po soi lovin min sai le tol mai dona chu wang chuan phim khur po atul hle ang vai hlorim nam dan kha ana lo hle a chu wangin an tam lua po in karing lo
kun niam sa ila ahim berang be chan nei ram ramang u tin kalan han siam le a dar lian khodai nai tak an thleng trep ti a chuan mei eng de sat chu an muzui ta chat mai vai bel lakai mek tu emo chu an om ngei mai le chalwunga chuan min lo ngai chang ru o kawa chian ange tin thompo chu ei lo chuan niam zeta kunda chung chuan a han ve pheya chu ti lai chuan mei de a mu churon al tungin vai bel zu pa chuan chol chuan a hup thingal thuaya chalwunga chuan a om na chu a hre chiang ta boka bokwak ti tia pan hnai sui ngalin Amazon maya ding ta sela aban phak to hialang ti tura vai bel zuwa asir le lam mel wang chu han enin a in ring lo kheramai chu ti lai chuan an pia dewa thom han ridat a riat chu han ngai changin Amazon ami chuan thosi atam hle mai a zoite hian a han tia awa biak pa chuan ngoi mai ro lal fa pathu soi kha I hrenange midang po an ngoi vek hi alo tivin hlara chalwunga chuan thil om dan chu arin zon thiam ta thuai mai Amazon ami chu han en le in thut ngil tuma a in siam rem rut lai tak chuan rang taka tho zokin chu pa thom hriaron in herchi vai bela tak mai chuan han vuanin aka a na zet mai chuan a han norlut zok mai chu vai bel donin adang sunin vai bel lula chuan aka a hno ti bok net vai bela muk zeta a vai lo beng ling huam la in a hnara kang sui boxi a au thei boxi lo a kelam chuan a bul vel lei chu a tlo kwal nok maya reilo te a azal ta thuaya apia lama omte tan thoma zoi boka engma reng an hrelo thi don rau rawa po chu dar lian wal nun chan dan zet chu a hre om dang dai hle nge yang le do vela le ngur khama chuan an ron po thuaya chalwunga chuan kholam pan ula lalpa vaman ro lalber kan kuta om chuan a tha ani mai ma se fim khur hle ula che chul ai chuan zandanga po apoi hau lovania atul phei chuan zolbu po hal ro apoi hau lo a han ti chuan do vela chuan nang engtin nge yom don a han tia chalwunga chuan heng lai a hian an la om nial maya kalo ching fel don ange a han tia ngur khama chuan ngoite kei chu mitin riat kania nang liam zok la kein in hnung lama tangin karon vengang cheu a han tia do vela chuan ani om te take ani zong an mi riat sa ania kei ni hi liamila engemo boina thleng po ni se min riat miau lo awangin azia zok ome alo ti ve boka chu ti lai chuan an pia dewa chuan thomaron omle zawa chalwunga chuan khua hi an veng phui ve ang reng via vani hi kan che chual te chuan chuana tur kan nei don hau lovania kan in vai kuak chopanga yang ani o liamang o ti in kho chung lam pan zai chu an rel suita zantir apel fel chau ala ni poka kho chunga in rang te po chu ala eng sap hloma tuala mei chem lo kil bial trai nau pang lian deuh to mun thum vela an om boka tlangwal lam om talo chu lengi te runa po thoma om lova are hian are vong mai lal inero dan pa nga in an la rilai lai renga marloya tanga khua dai lut an nia in masaber an thlen don chuan chalwunga chuan ngoi teu kan puru ta aom tak khamo han pan le ta ila engemo zong kan hele ome ar khothim dai ngot ai chuan a fel zok ome a tin puru ta in lampan chuan liam zai an rel sui le ta
poyan ti ran lova ala ma dewa wangin chet lak nan po nau panglam chena an riat hun ala ni nen dikan ti chia big lem lovani chu wangin athim lai zel chu in puru ta in lampan chuan an liam sui le ta a ring nun hlut na hi amang thiam hna in ngat lovin asiam tu thu ani zok angin asiam tu du dan anga ring nun leilon zo thin te hi miro pui an lo ni thin angin lal sual tuma mil nei lo mi zong zong thu nuai vek tum mani khomi te nge poin an za wang ni hau lo an hlau wang zo ka an ti em dar lian lal dar roma in chunga chuan amwal kil paruk le tlang au pa te chuan an tlang wal panga zet arap thak takan mun san te po chu hello om takin hliman lavora a pasal thra za thanga le an wal upari vunga hoten ramlama chaw emin an mi ngur khama mu ngei tumin azan ni na an mang me kapoka kholama ni se pasal thra khoi herale lalfa pahovin khwa an venga ni ne chu te chu an hello ani der si lova heti chung hian nom chen na lambak an langai to lo hi amak khop mai hetia lalle amol kilten zunen hunan man lai hian an ta na mi hlawm em pathum te chuan kholu bera om puru ta in chu an lo kai fel ve chia boka puru ta chuan tlangwal te u na tak khan chero kan lalpa nun na hi lak sak ngot lo ula khre om takin thiro se a hantia hetiang renga lal nun rong le sual hi song ha dam takin an liam tura ni lo a hanti sui zata ole tikhan bung som thum le pali na chu alo top le ta a bung som thum le panga na min lo ngai thak sak le theu don nia